ole voina kan movie ron recap le tur chu some like it rare ti ani scene masabera chuan Vincent san sa siam lai lo langin anupui Sophie chuan lung oi lo tak chuan alo ena customer chu asapek chu pe in a rei deuh awang chuan ngai dam adil boka vegan activist te localin an dor chu anon suwa samta chiam maya Vincent chuan pakhat chu manin a hmai kor a phel sakman troka ma se a thian te chuan ron puin an tlan chezuya sin dang lo lang le in Sophie chu a thian nu Stephanie bula chuan an boina to zong te chu hrilin alo trap boka Stephanie le apasal ma ka te chuan sador chu an lo nei ve thawa choina chuan Stephanie chuan apasal ma ka nen an sador chu akal tuan thu te an soi boka mak chu thau thutin silai aron phor chuaka in venan ti in Vincent chu apeta a ma se Vincent chuan permit alo nei lawa an holam chuan an poisalam boina awang chuan anin hawa chutlai tak chuan an doron be tu te zingami mai kor a phel sakpa kha muin Vincent chuan asulum ta a Vincent chuan ti na dringot atum thu soin police call atuma ma se anupui chuan dam chunga zel tan theina ani thu ridin an dora da hritu chuan an hon ta a dora chuan Vincent chuan ruang chu sat somin a beng te chu a ui a peta vela ti chuan a chanzo nu chuan slai shara chuan ti soma a hota a atuka chuan Vincent chuan zan amut that lo awanga dor akal ma lo tur te chu a hrila dor awa thlen chuan slai sara ati somta kha anupui azota chuti lai tak chuan an customer hlun lo lutin an sajor tharber chu tui ati thu le adu bel thu aron soya anupui chuan an customer du ang chu peturin apasal chu ati a Sophie po chuan eichinin tui ati hle a pek som a pek nu chuan Vincent chuan anupui hne na an thil hral zo chia tak le atem zo chia tak kha an mitha ruang sa kha ani thu a hrila Vincent chuan pai mei atuma ma se anupui chuan tui ati thu le an sumdon na alama apui thei mai arin thu asoya chumi nu lok chuan customer nei le in nichina mi sa le ang chia kha adu ve thu aron soya chuta tang chuan Mihring sa chu uranium pok tia vo in Mihring samang chuan sumdon na chu an tranta ani atuka chuan an fanu in abial pa chu ei turin asoma ma se an chokme te chu ei du thak lo maya a chan chu vegans ani wang ani an thil siam te chu soi zelin sa atel wanga ei du lo thu chu asoya zana chuan mi pathau de mai hi an sumdon na ta na tha tu chuan an targeta ma se Vincent chuan a lo thon ne deu awang chuan an plan chu an cancela plan dang nei le in chuta chuan vegan angin anom ta a chuta chuan mi pacher deuh mai hian an thil ti te chu aron faka ti chuan an pathum chuan mun fala in mu an ti tuta a anin mu na mun tur an thlen chuan Vincent chuan chemla in an mu pa chu tha atuma ma se chu pa chuan a thian te alo hruaya an plan chu an cancel le a ti chuan sador suwa sam turin an soma an nupa chuan an zuita ani an suwa sam mun tur an bathlen chuan dor chu an thian pa ma ka te dor alo ni reng maya ma se riruna tak chuan an suwa sampui ta thawa chumi nu chuan dora an chola an thil tumte awang chuan Vincent chu thinrim takin a chuak tawa chu waiter chuan lo mu in Sophie chu alem kwal vela an ina awatha a an in an thlen chuan Sophie chuan Vincent sa chu alo tha tupa chu that turin ati a Vincent chuan adu lo nu in
Sophie chuan akis thu ashila ti chuan Vincent chuan waiter chu ho turin azuk hril ta a ma se waiter chuan amut pui phot tur thu ashila chu chuan ti thin rimin waiter chu athat ta a ti chuan arwang chu zor tur chuan an song bol le ta ani atu ka chuan uranium pok leitur chuan mi te chu an dor kota chuan anin tlar thupa customer te in chan lo khopin anin thal zo ma a ti chuan customer uranium pok changve lo te chu engma thil dang leilavin an chuak taw zui boka ti chuan an nupa chuan vegan te tha zela an sa chu zor zel chu an kalpui ta a chumi zan vek chuan pathau de pa kha thatin asa chu an song bol le ta a ni tin chuan vegan te that zelin man tau deuh deuin an sa chu an zuar ta a sin dang lo lang le in nu patuak ni te chuan cho an ei khom le a chuta chuan an uranium pok chu an kenga mak te nu pa chuan tui an ti hle a ma se ma ka ei la ya chuan silver thi a ei til tatlat mai chu chuan in hauna siamin mi pahni te chu an sual ta a Vincent chuan ma ka beng chu se thak sakin a thial ta tuama asa chu atui lo thu te chu soin an kal ta deya an nu pa chuan vegan tha tur an zong zela sumlama po hlok na an mu chho ta zela anin kar po chu chumi awanga a that pha an nga ya sindang lo lang le in Vincent chanu pa chu vegan festival a chuan tha tur zongin an kala chuta chuan an fanu le abial pa te chu an mu a an fanu bial pa chuan sazuar an ni thu chu atlang au pui ta chiam maya chu chuan ti thin urin an nu pa chuan an fanu bial pa chu tha an ti tu a an chua nu chuan meche pakhat thi an fu ta lau maya zuin an that zuya zana chu meche sa asong bol lai chuan kongka kik thom a hria a kongka ava hon chuan police pa hi lo police pakhat lo ni in uranium pok tui ati thu le vegan meche pakhat abo thu soin an door light a en awanga alo koi thu asoya chumi asoi lai tak chuan a uin kutbung alo puvu hi a mu a aw vakin a not bawa police pa ne na chuan damlo na anei awanga a aw vak thin thu te chu hrilin police pa po chuan a chua san vele maya ina a ho nu chuan anu pui bula chuan a ngai a that lo thu le uranium poka sumdon na chu ti top adu thu asoya anu pui chuan engkim a that le vek tu thu ashila a nu lok chuan an fanu bial pa chu lokalin vegan festival a che dan moi lo tak awang chuan ngai dam aron dila vegan a thiante an bozel thu chu lung che tak chung chuan a soi boka Sophie chuan Vincent chu mit mei sakin anin leng pa chu an kwa vela ma se Vincent chuan du lawin anin leng pa chu a ho tir ta zoka a nu chuan anu pui bula chuan uranium pok chu ti top adu thu soin ati to ngai lo tu thu chu a soi boka atu ka chuan customer te ne na uranium pok farmer te chu an retire thu hrilin an zor to don lo thu a soi boka ti chuan customer te chu engma le lo le lungoi lo deuh chung chuan an chuak ta a Sophie chuan apasal Vincent chu hawin Vincent chu dor atangin a chuaka a hnu lok chuan a hma a an thiante dor an suwa samtruma an tho pui te kha lo langin vegan anga anin chal ve ngot awang chuan tha an tuma Sophie chuan chuak turin atia ma se an ngai thadu lova sa an da khom na chuan khungin a ngonga chemte in an tina pona Vincent chuan vegan motor chu mu in man mo tak chuan in chung chu aluta chutia vegan hawin Sophie chema ngonga an tin lai vel chu mu in Vincent chu asapatal pheita nok noka maktak main Vincent sanu pa chu andam kho chuak lo ani
sin dang lo lang le in Vincent sa nupa chu court ma a mi som thum lai an tha awangin an lo dinga Mark le Stephanie te nupa lo lang bokin an ni chu Vincent sa nupa che dan mak tak awanga police ne na report tu te an ni mi som thum an tha awangin Vincent sa nupa chu dam chunga lugin tang tura ti an ni a he movie 3 by tak chu atop ta ani